Mihring kan nih chuan thinrim hi mihring pian ken ve a ni a, thinrim lo a fa kan awm awm lo ve. Chutiang anga thinrim te, tiang lungawi lohna te an sawi nan hian sap ho hian blue in the face tih hi hman thin a ni. I thinrim a nih chuan i hmel te chu a lo dang thin a, Mizo fiamthu ah pawh E, ani chu thinrim lutuk a, a dum vek mai an tih thin kha. Khatiang anga kan hmel lo inthlak danglam thin hi sap ho chuan idioms anga lo hmangin blue in the face tiin an lo dah a, extremely angry, thinrim lutuk tihna a ni. Example pe in intifiah dawn teh ang. My girlfriend was blue in the face because I haven't dropped any message for her last night. Nizanah ka bialnu message ka thawn lo a, a thinrim khawp mai tihna a ni. Blue in the face tih chu thinrim, lungawi lo tihna a nih chu. Awle, mihring kan nih chuan thinrim chan te, han lung nih loa taksa chau avanga han thinrim bung bung te, a chhan sawi tur lem hre si loa thinrim ringawt te kan ni fo thin. Chutiang nei lo chu kan awm awm lo ve. Taksa a han chau a, thil ho te te a kan thinrim thin a. Hetiang sawi nan hian storm in a teacup tih hi hman thin a ni. A lots of unnecessary anger and worry about unimportant matter tih a ni a, English chuan thil awmze awm loa thinrim thut thinrimna ang chi sawina kha a ni deuh ber awm e. Example in pe teh ang, Don't worry, it's a storm in a teacup, everyone will have forgotten about it by tomorrow. Maw, lungngai reng reng suh. Thinrim satliah a chhan awm loa thinrim a nih hi. Naktukah chuan an theihnghilh leh vek mai ang tihna a ni. Storm in a teacup an tih chuan thinrim satliah a chhan leh avang sawi tur ber hria si loa thinrim sawina kha a ni deuh ber e. A chiang turah ngai ang aw. Awle, Mizo kan ni a, thian chhan thih ngam hi kan Mizo nuna pi leh pu te atanga thil bei nghet lian tak a ni. Chutiang chiah chuan sap ho hian idioms ah an lo nei ve a, a fair weather friend tih hi a ni. English chuan a person who will only be your friends when things are going well for you. Thil I chunga thil tha a lo thlen chauh a thian tha tak ang chi sawina kha a ni. Thian rinawm loh sawina a nih chu. A fair weather friend tih chu example hi in pe teh ang. I thought he was a great friend but he's just a fair weather friend. He he didn't even call or visit when I was in hospital. Maw? Ka lo ngaihdan chuan thian tha tak niin ka lo hria a. Mahse thian tha lo tak a ni. Damdawiin ka awm pawhin min lo call lo a, mi pawh a tlawh bawk hek lo tihna a ni. A fair weather friend tih chu thian rinawm lo. Kan hosak lai te, kan that lai chauh te a kan thian ang chi retheihna te leh harsatna kan tawh changa awm ngai lo ho sawina kha a ni. Chiang turah ngai ang aw. Awle, pi leh pu te chuan tawngkam tha in sial a man an ti thin a, chutiang chiah chuan tawng hnem lutuk maw mifing nih tur chuan ngawih tawng tlem a ngai teh an ti leh thin a, khatiang chiah a mi tawng thei lutuk te leh thil sawi pawp pawp chi te hian mi humsual an dai fo thin a ni. Chuan i buai lohna tur tam takah i buai phah thin a ni. Chutiang sawina chuan Curiosity killed the cat tih hi idioms ah sap hoin an lo nei khiau a, Asking so many questions may get you in trouble maw? Zawhna tam tak i zawh chuan nangmah leh nangmah kha buaina i inthlen ang tihna a ni. Chutiang chiah chuan example hi in pe chhin dawn teh ang a fiah leh zual nan. Stop worrying about what your girlfriend, boyfriend is doing. You know that what they say is curiosity killed the cat. Maw, i bialpa bialnu kha enge a tihah khan buai lutuk suh, maw ringhlel lutuk suh, enge an sawi thin kha i hria em? Dil chhut lutuk hian mahni buaina kan inhnuk lut, kan inhnuk hnawk vel mai mai a ni tihna a ni. Curiosity killed the cat tih chu thil tul lo leh buai lutuk Khatiang ang khan dil chhut lutuk suh a nih loh zawngin nangmah kha buaina in hnuk lut dah ang e tihna a nih chu. Awle, mihring dam chhun hi dam chen hun tur hi Bible in a sawi dan chuan kum 70 80 vel hrisel leh chak that avangin tih a ni thin a, chuan hriselna hi tunlai chhanah pawh kan ngai pawimawh gym te pawh kan kal nasa a nih hi. Hetiang anga mi hrisel tha tak sawi nan hian He's a full of beans tih a ni. He's a full of beans. Beans chu kan hria anga enge hei chaw tha ei tur beans maw tiang hi a ni mai a. Chumi awmzia chu he has lots of energy, mi chak tha tak maw, mi active tak khatiang sawina kha a ni. Example in pe teh ang, My grandpa is almost 80 years old, but he's still full of beans. Maw, ka pu chu kum 80 a tling tep tawh a, mahse a chak thain a la hrisel tha khawp mai tihna a ni. He's a full of beans tih chu mi chak tha, mi hrisel tha sawina a nih chu. Awle, he khawvelah chuan mihring rilru in pawh rilru in ang te hi mi inkawp rem tih thin an ni a, nupa te pawh an thil ngaihtuah te a in ang a, an thil duhzawng te a in an chuan mi inkawp rem nupa duhawm an ni thin a ni. Chutiang chuan sap ho hian idioms an lo nei ve a, to be on the same page maw, To think in a similar way, maw ngaihtuahna in ang, suangtuahna in ang kha a ni. Hetah hei a lemah te pawh en ngaizawng pahnih an han awm a, an suangtuah chu beach kama thut a ni. Khatiang anga ngaihtuahna in ang senna kha mi sawina kha, ngaihtuahna in ang nei te sawina kha a ni. Example in pe teh ang, We all need to be on the same page before we meet a manager, otherwise we'll get fired from this company. Maw, company thenkhatah te chuanin manager hmuh hma khan staff tam tak te khan thil dik lo avang khan sawi ho na te an lo nei thin a ni. Chumi chu mi manager kan hmuh hma a hei hi ngaihtuahna tha tak ngaihtuahna in ang kan neih loh chuan he company tang hian min hnawt chhuak thei mai ang tihna a ni. To be on the same page tih chu ngaihtuahna in ang, ngaihtuahna hmun khat a leng za kha mi sawina kha a ni. A chiang tur a ngai ang aw. Throw in the towel, Throw in the towel tih chuan enge in rilru a lo lang le? Boxing, Boxer i ni a, i tumpui pa i hneh loh chuan i coach chuan i inhliam nasat lutuk te, a sawp nasat lutuk che hlo avangin towel var a rawn vawm lut thin a ni. Chumi awmzia chu to quit, to give up, I quit, I give up, maw ka bansan e, kan in surrender e, kan tlawm e tihna a ni. Chuan a hnuaiah hian example pein in sawi fiah dawn teh ang. Even though learning English may be difficult, but don't ever throw in the towel. Maw, hemi awmzia chu English zir hi harsa viau mahsela bansan ngai reng reng suh tihna a ni, bansan ngai suh ang che tihna a ni. Don't ever throw in the towel tih chu bansan ngai suh ang che tihna a nih chu. Throw in the towel tih chu to quit, to give up, bansan tihna a nih chu. Chiang turah a ngai ang aw. Once in a blue moon, Once in a blue moon kan tih chuan thil thleng zen zen lo, thil thleng kha tak sawina a ni. Sap tawng chuan very rarely tiin kan dah thei ang a, thil thleng ngai mang mang lo maw? Thleng khat lutuk sawina kha sawina atan khan once in a blue moon tih hi hman thin a ni. Example in pe chhin teh ang. My friend lives in US, so I visit him once in a blue moon. Maw, ka thianpa US ah a cheng a, ka tlawh ve zeuh zeuh thin tihna a ni. Once in a blue moon tih chu thil thleng kha tak sawina a nih chu. Awle, mihring he khawvela piang tawh zawng zawng chu kan tawpna tur chu thihna a ni. Chutiang ang thihna chu sawimawina chi hrang hrang a awm thin a, pass away tih te chuan hetah hian idioms ah a lo awm bawk a, hei hi i han en teh ang. Kick the bucket tih hi, kick the bucket tih hi thi sawina maw die an tih kha, khami sawina kha a ni. Example in pe teh ang, Unfortunately, my grandpa kicked the bucket last year. Maw, vanduai thlak takin nikum khan ka pu a boral. Ka pu a thi tihna a ni. Kick the bucket kan tih chuan thi sawina a nih chu. Mi thi tawh maw? A chiang turah ngai ang.